Hello, he thu hi chawpchilh takin kan sawi teh ang. C-four, Zifoin, rawngbawlna atangin zawmsang a sai lo ka ni a, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek a che u. Tling lo leh tlak lo tak chungin Pathianin hun hnuhnung thu hril tur leh chu thu chu khawvelin a la ngaihthlak tur thu a hriattir ka ni a. Chu hun hnuhnung Pathian thu chu mi tam tak piantharna dik taka an piantharna tur leh sual bumna avanga Thih hlauh ngawih ngawihna te, thi mai dawna inhriatna te, damthlak hlel loh tawpna te, mahni intihhlum hial duhna te, thawpikna te, hlauhna chi hrang hrangina a chin buai vel nun harsatna tawk ten thlamuanna leh chawlhna Zalenna leh engthawlna duhawm tak an chan theihna tur thu a ni a. Chu thu thil ti thei min kawltirtu Pathian chu fakin awm sela. Chu thu beiseina nei apiangte tan malsawmna lo thleng zel rawh se. Be pawp duh te tan phone number 9366 282 861 a ni e.